Hello everyone, Chess Guru kaniya. Hey, when I hear in chess lampang, on let ta mizo chess. Ngay mai kha kan clear ho le do na mizo chess game. Kun rei tak nuwa hey kan lo tile do na niya. Mizo chess hian publicity lamang kan na form. Rewa chu wangin he thil poi kan tile niya hun har sa takara. Không ai takin clear tu tan milo riat thiam saka mizo chess promote na ni ti min riat saka không ai taka milo share saka milo subscribe min ngai hlut sak turin an gen masa cheu ni tuna hen mizo online blitz game kan endona adum hi john tia ania mizo rama panhina te polo ni to kha ani avar hi roken ala ania hi chu khoilam minge kan thrachi alo ani blitz game ania ai hi li che sakhel ani tuna hian tinge an chet an clear ho don ani var roken ala hianin knight f3 in a honga john 10 d5 atia knight c3 atile knight f6 d4 kan hmuwa john e6 kan hmu ni classical defense versus version ania alalu tuk to chi alowa hetiang hi top level player page 1 in amara chu blitz game ania le player te hian an du opening te pon hmang theya an thu nia ini lova soiva thuam lova du dining khel theini e6 bishop g5 kan hmuwa knight a pina knight a che thei lova chuan bishop duma chuak ve bishop b4 knight a pin led ve le chuan in bishop captures on f6 kan hmuwa queen hian a led ngal mai lovin bishop in c3 pawn a phatani a chan chu check kania bishop hian in queen in a hun nei lo ni chu wangin pawn hian a led phatanga ya khan b takes on c3 ania pawn takes c3 nia hey double pawn ani pha ta ni chu var khen chuan nadumin queen takes f6 tia e3 in player bishop chhuatuma castle king side rook b1 c6 bishop e2 kan moni bishop e2 hi a try o ti thaya bishop e3 zo khi he de lai le tai la bishop e3 zo khi a thang im le ti thai ni ha chan ju lai diagonal hi a thadone me bishop tan hian chu ma se bishop e2 che ni blitz game ani kha kan soi to kha perfect move ka be se le wila bishop e2 chuan adumin b5 a che rookina helai file ron attack kha tlemin alo dang veni chuan bishop a chhuat hi pha tapoka ni chuan avar castle king side nia knight d7 knight a chuaka chuan knight to e5 inaccuracy kan hmuala hian in avar hian ati suala chan chu pawn a pe thlona holam mai main hei ti hian captures nu hian adum hi pawn up ani double pawn the isolated pawn chetak ani pha bok ani amara chu kan sharing tur chu online blitz game ani ti riat tur ani classical time ani lova a thaber kan hmu man bik lo ani ti kha riat reng tur ani chuan avarin f4 a che adum double pawn nei tir ve tuma chuan queen a leta queen to d6 a takes b5 chuan in a let lovin tun john te hin an nor tlang tani helai hian a let chuan in rook rook te ban ron e nga ti khan queen le rook thon rem chang kha siam mai maya chu wang chuan na hian a lovin an nor tlang tani ti chuan avarin c4 player
anor tlanga handumin d4 e takes d c takes d kan hmu ni tikhan passport an nei var hian passport an nei a c file ah hian ma se advantage in ala thei don nem an lo clear zel don nia chuan c3 a play a engam lawa dum hian ai chuan queen a dona chuanin engam lo ni ta hian a venga pawn e5 a chea chuan a double pawn a ron ti that chi ta varin c takes d chuan e takes d tikhan passport an nei ta ve ani chuan a var che ta nia bishop f3 rook a attack a rook to b8 rook ron develop ve ta open file a rook e1 varin a chea ti chuan bishop helai diagonal tha hi chau ve a andumin bishop b7 a nei thleng chuan rook in a anga ti chuan rook kha thawna rem chang nei don ani chuan te hian ti chuan queen to d3 a kalani bishop takes f3 queen takes f3 h6 king thok na hun an pe ve zoi ni dumin chuan move som hi pathum na nia rook b to d1 chea dumin rook f d8 ati ve a line pass pawn in beina na sa tak ka thleng don ani queen d3 pawn nor thei lo na siama queen to c5 rook e4 pawn ei sakatum khop mai var hian ei sak thei takang mo a6 nai pawn in connect ti chiat ve tuma chuan a ya varin b takes a6 chuan a let tum mai lovin rook to b2 atia f2 square weak le tuk tak mai ko attack a nakina 19 mo queen diagonal mang hianin attack a tumani ma na rook takes on d4 rook in a let velia ta hian a let ngal theia do chuan queen hian ma se a let ngal lovin la hian a7 anora chuan rook takes d3 kan hmuwa la hian ati sual ani avar hian ati sual a chan chu loin lo enanga a8 queen check no hian king hi ta hian a kal thla chuan e4 ati nu hian check le ta ti chuanin la hianin ava dum hianin f5 tina venga ta hianin adu a queen hi tlana tur awang tawni f2 square hi rook le queen in an attack to sia ve na ngai sia queen heta kal chuan rook takes d1 checkmate ani khan mai don box sia chuan chon lai hmuna hian he position a hian avar hi a in resign tani john te chak tani chu hati zong kha buina kan en ho thei chu ni ya in lo chang zel angai lo subscribe panga notification bell lo on anga video munom tak tak mi zo in khel ngei ne karon le thoi don ni